Le tun hun atan hianin kan Pathian thusawi thupui atan thlamuanna dik tih hi tun hun atan hian han la chhuak ta ilang. Hei kan Zoram khawvelah tunlaiah harsatna kan tawk a, Zoram mai ni lovin khawvel pumpuiin harsatna kan tawk, hripui rapthlak tak maiin khawvel min han deng a ni a, ngaihtuahna chi ai khawp mai a, rilru a mang ang tak zet zet a, keini Mizoram tak phei hi chu tawk te, positive te pawh kan la tam lo va, amaherawhchu chuti kan nih mek lai karah chuanin han inthlah dah ngawt theih pawh kan ni lo a ni. Chutiang chuan khawvel he hri rapthlak tak avang hianin mihring kan chi aia rilru a mang anga a thla bar tak zet zet a. Ram changkang leh ram changkang lem lo te pawhin kan harsatna kan tawh te, kan mang anna te hi kan hlauhthawn dan te pawh a inchen vek mai awm e. Chutiang chu kan nih avangin Tun hunah hianin Pathian Kohhran hote leh Zoram mipuite pawhina heng kan thusawi atanga thlamuanna kan lo neih theihna tur atan te tun hunah hianin he Pathian thu hmang hianin thlamuanna thuchah an sawi ve kan tum a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla phawt mai teh ang. John leh John ziak chanchin tha John ziak bung 14 chang 27 hi kan chhiar ange. Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Ka kal bo dawn a, in hnenah ka lo kal leh ang. Helai thleng hi ni mai silang a thu thianghlim kan chhiar kan sawi tur te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Thlamuanna vawiinah hian kan pawimawh khawp mai a, kan ram dinhmun leh kan khawvelin a tawng mekah hianin Amaherawh chu chutih lai erawh chuanin kan thlamuanna erawh chu thlamuanna dika kan thlamuan erawh chu a pawimawh dawn a ni tih hi kan hriat reng thain kan hria a. Tia rawngbawla kan awm ve takah chuanin mitthi te kan han vui a, thlamuanna thuchah te kan han sawi ve thin a. Chung thlamuanna thuchah kan han sawiah chuanin keimahni irawm atanga thlamuanna erawh hi chu A, eng ang pawhin sawi thiam mah ilang kan inthlamuan zo tak tak lo va ni. Amaherawh chu i talh tum leh i tiangin min thlamuan tih ang khan Pathian thu zawk hian min thlamuan selang kan duh a. Chutih rual chuanin thlamuanna hi keimahni thlamuang viau si. Amaherawh chu Pathian thlamuang lo hi awm ve theih tlat mai avangin mihring lam thlamuanna ai mahin Pathian thlamuanna pawh kha a pawimawh zawk thei a ni tih te pawh kan hriat thain kan hria a. Chuvang chuan tun hunah hian kan thlamuanna thu han sawi tura hi uk takin an lo ngaithla anga tha awm e. Chuan thlamuan kan ngaihna chhana hi thlamuan kan ngai a ni. Engvangin nge thlamuan kan ngaih le tih lai hi tawi tein han la ta ilang. Thlatute bawhchhiatna avangin thihna in kan chungah ro a rel ta a. Chu thihna avang chuan hlau leh khurin kan awm thin. Thih hlauh reng reng hian dam chhung ni hi kan hmang liam a ni ber a. Chu chu Hebrai ziakin a sawi ang khan thih hlauh vanga dam chhung bawi a awm te a tih ang mai kha kan ni a. He thihna hi Lalpan a la kiang mai si lo va, he thihna piai hian nunna tha zawk a awm a ni tih erawh chu kan Pathian hian min zirtir a ni. Chu thihna chu mihring ten kan pal tlang ngei ngei hi a ngai bawk si a. Chuti a nih avang chuanin kha thihna kan kal Kan paltlang ngei ngei ngai avang khan eng ang kawngah pawh, eng ang dinhmunah pawh awm ila, eng ang pawhin hlauhthawn awmin awm mah ilang, kha thihna te kan hlauh tawp lo a, kan paltlang ngam theihna tur atan leh kan lo hmachhawn ngam theihna tur atan khan Pathian thlamuanna hi kan mamawh em em ta a ni. Mihring kan ni a, hlauthawng thei, thlabar thei, lungngai thei, tap theiin kan la awm tlat avang hian I va thla bar ve, i va hlau ve, i va thla muang lo ve, han intih ngawt chi pawh chu a ni chuang hauh lo va. Chuvang chuan chu chu kan hring mi nunah hian a keng tel ve hrim hrim vangin, chu taka chu Lalpa hian min hriat avangin vaivut a siam, thla bar chi, hlauthawng chi, Kan nih avang khan chu taka chu Lalpa hian a hriat chian avangin min thlamuan hi duh avangin hlau suh u tih te, mang ang suh u tih te hi kan Pathian thuah hian kan hmu cham chi a ni tih hi kan hmu a ni. Chuvangin tunlai khawvelin kan kan hun tawngah ngei pawh hian thlamuanna thlamuan kan va ngai teh lul em tih hi tun kan hun tawngah hian a chiang em emin ka hria a. Ram tinah hripui avangin thihna in thla a zar a, khawvel ram ropui leh doctor thiam ber ber te pawh luhaiin mang angin tunah hian an rum vawng vawng a ni a. Mitin mai te hian thlamuan thlamuantu kan ngai a, kan zawng ruai ruai ni ber a. Han inhnem ve bawk thin mah ilang a, mihring leh mihring a tawn in ang reng han inhnem ve chiam mah ilang kan inhnemna te hi chu a kan inthlamuan zo lo chu a ni deuh ber mai a ni. Chuvang chuan kan mihring ina a kan induhsakna avanga kan inhnemna hi chu a thlamuanna tluan tling a tling zo lo a ni. Chuvang chuan Lalpa hnena ta thlamuanna tak tak chu bang kan bang anna leh lungngaih min hnemtu atan a pawimawh ta a. Chuvang chuan kan hring lam in thlamuanna hian min thlamuan zawh thin lo avangin Lalpa hnena ta thlamuanna tluantling hi kan mamawh tak zet zet a ni. Chuvang chuan engpawh kan chungah lo thleng sela Pathian thlamuanna dik a kan thlamuan a ngai hle zawk a ni tih kha kan hriat a tha in ka hria a ni. Chuvang chuanin eng ang pawhin han inthlamuan ve mah ilang tun dinhmunah pawh hian hei kan mang anga Zoram ngei pawh mahni inchhungkhurah lockdown kan ti a, curfew kan inti a, pawn kan chhuak thei lo va, pawn chhuak ber pawhin kut kawr a mask te vuah tur a ni kan inti a, hri pawh a lo thleng se chutiang khatiang chuan tiin kan himna kan ngaihtuah em em a ni. Mihring nun hian thih hi a lau ngawih ngawih a, a thla a bar a, a mang ang a ni tih hi tun hunah hian a takin a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan heng zawng zawngah hian thlamuan ngai kan ni a, hlauthawng chi mang ang, lungngai a rum vawng vawng chi kan la nih miau avangin chu mi thlamuanna tak chang tur chuanin Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh tia Philippi in min lo zirtir ang kha chu thlamuanna ropui tak chu kan zawn, kan neih, kan chan a pawimawh em em a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Thlamuanna dik kan tihna chhan, tuna kan thupuia thlamuanna dik kan han tihna chhan pawh amah Lal Isua Krista hian thlamuanna chi hnih a rawn sawi chhuak a. Tuna kan han chhiar tak ang khan Keimah thlamuanna ka pe cheu khawvel nena pek angin ka pek loh cheu hi a tih tlat avangin thlamuanna chi hnih a rawn sawi chhuak a. Chu thlamuanna chu ama ta, amah atanga chhuak ngei thlamuanna leh khawvel ina a pek, khawvel ina a thlamuan vena, khawvel ina a pek thlamuanna hi a ni. Khawvel in pek thlamuanna i thlamuanna ni ve angin lang mahse ang thlamuanna tluan tling lo a ni a, tawp chin a nei thin a. Chuvangin Lal Isua'n Lal Isua pawn khawvel in a pek ang ni lo a tih kherna chhan chu khawvel thlamuanna kha a awm a, mahse chu khawvel thlamuanna chuan Ringtute-ah thlamuanna kim min neih tir theih loh avangin amah Lal Isua Kristan he ka thlamuanna pek cheu, hei erawh hi chu khawvelin a pek ve ang cheun ka pe lo cheu a ni, tiin Lal Isua Krista hian min hrilh mawlh mawlh a ni. Khawvelin a pek thlamuanna kan han hmuh ang chi te eng ang chi nge niang kan han tih chuan hei ropuina, hausakna te, sum leh pai avanga inthlamuanna te hi a awm ve a nia. Chhungkaw tam tak chu kan thlamuanna te an ho em em khawp a, kan thlarau nun ngaihtuah lo tun kan dam chhung ni chauh a, e, kan khawsak phung ngaihtuahna avang chauh a thlamuanna te hi kan inhnuchhiah mai mai a ni. Chuvang chuanin hausakna te hi a tha hle mah sela kan taksa hrisel a, dam reng kan nih chuanin leh Kan khawvel chen leh phung nih phungah chuan kha kan sum leh pai kha chu kan thlamuanna chi khat chu a ni ve khawp ang. Amaherawh chu kha kan sum leh pai ngahna khan thlamuanna min thlen zo lo a ni tih erawh chu tun hunah hian a takin a hmuh chian theih hle in kan hria a. A chhan chu tunah te ngei pawh sum leh pai ngah ram sorkar ropui tak tak te pawh tunah hian kan tla chhia a. India ram ngei te pawh he kan hripui veina vang hianin. Sum leh pai kan dinhmun te, tin kan Zoram ngei pawh kan sum leh pai dinhmun te heti hi ni a. He sum leh pai kan ngahna te, ram sorkar lian leh ropui tak tak ten sum leh pai ropui tak tak leh tam tham tak tak an nei a. Chutiang ang chuan a thlamuan zo lo a ni tih chu tun hunah pawh hianin a takin kan hmu a. Ram thenkhat minister te ngei te pawhin He an dinhmun nakin lo thleng tur, ramina a tawrh dan tur, sum leh paiah, economics-ah pawh an tawrh dan tur zawng zawng te an han chhukin mang angin an intihlum lial a ni e tih te kan han hriat thawm te kha a ni. Chuvangin khawvela kan thlamuanna kan neih ang chi sum leh pai ropuina kan han ti ang hi chu Khawvel tan chu ni, khawvela kan awm chhungah hianin chu chuan min thlamuan mah se lang, kan thlarau nun tana chatuan atan erawh chuan min thlamuan zo lo a ni tih hi a chiang em em a, chu chuan tawp chin a nei thin a ni tih hi a chiang a ni. Luka ziakah khan bung 12 chang 13 atang khan han en ta ilang. Chutah chuan Miausapa chungchang kan hmu a, Miausapa khan a taksa khawsak nihphung, a dam chhung ni khawsak nihphung kha a eng to em em a. Chuan lo te neiin tin engkim mai a into delh a, a dam chhung ni kha chu Buh leh bal nena khatianga thlamuang taka awm tir kha a intum a nih ka ring. A chhekin zawng zawng te lo khata chu mai pawh duh tawk zo loin tikhan a ai tam zawk nen an tia dam chhung ni tla tur a inchhek hawl nia a inhriat tawh hnuah khan a thlarau hnenah chuanin engtin nge tih kan tih chuan thlarau chawl hahdam tawh rawh tunah chuan i dam chhung ni tur a tla i thar chhuak tawh a hahdam Chawl tawh rawh kha an inti ngawt pek a ni a. Amaherawh chu zanah an mu a, chung lam atanga aw lo chhuak chuan mi a pa i sum deh chhuah kha tu ta nge ni a? Pathian lama khawl lo mihring lama khawl chu tiin kha mi zan la la ah khan a sum leh pai deh chhuah te Khang a rosum leh pai a deh chhuah te a in hnangfakna tur leh a thlamuanna tur atana a insiama kha engmah lo mai a ni tih hi Luka ziak hian chiang takin min kawhhmuh ta a nih chu. Chuvang chuan Vawinia hian ringtuten kan thlamuanna ber hi sum leh pai te, ropuina te, hausakna te hi a ni lo a ni tih hi Pathian Kohhran hote hian kan hriat nawn fo hi a pawimawhin kan hria a ni. Luka ziak bungruk chang 24 ah Nangni mi hausa te u in chung a pik e, in thlamuanna in hmu tawh si a, an ti a. Mi hausa hrim hrim kha thlamuang lo tihna ni lovin, mi hausa te pawh hian Pathian hria a, Pathian a innghat a, kan thlamuanna ber zawka chu Lalpa a ni tih hi kan su hmuh thiam lo va, khawvel lam thil hausakna leh ropuina kan innghah lutuk chuan chu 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 ropuina leh hausakna chu in thlamuanna in hmu tawh a ni, a ti a ni. Chuvang chuan tun dam chhung chauh Krista chunga beisena kan neih chuan mi a zawnga mi khawngaihthlak awm ber kan ni ang ti a Pathian thuin min lo hrilh hi a dik ngawih ngawihin a lang ta nih chu. Chuvang chuan vawinia hian i hausakna te, i ropuina te, i neih nunna te, ram i ngahna te, concrete building i neih nasatna te, tin chu mai bakah motor leh thil dang dang mai mi aia chuanga i neihna kha vawinia hianin i thlamuanna ber a lo nih chuan i tifuh ngai lovang tih hi i hriat a ngaiin kan hria a ni. Chuvang chuan heng zawng zawng hian lehlamah chuan hun tawi te chu min thlamuan ve mah sela thlamuanna tluan tling a tling zo lo a ni tih hi kan hriat reng a pawimawhin ka hria. Tunlai kan khawvel nih phungah pawh hian a lang chiangin ka hria a. Sorkar ropui tak te ralthuam leh damdawi lam te pawh a Mite ai tam, mite ai ropuiin nei mah ilang, tunah USA ngei te pawh khawvelah ram zawng zawng te zingah chuan ram ropui leh ram thil ti thei ber a ni. Mahse tun hunah chuan COVID-19 vei tam ber leh thi la thi pawh la thi tam ber tur anga ngaih te an ni a. Italy te pawh Damdawi lamah chuan chhuanawm tak khawvel mi te pawhin a damdawi lam thiamna kawngah chuan ram zawng zawng an a chung lungah an en pawh an president hial te pawh mittui tlaiin tap chungin he hrilhawm tak rapthlak tak an hneh loh an tlawm thu kha a sawi tawp mai a ni. Mittui tla chungin an ram roreltu te pawh an rum a an tap ngawih ngawih a ni. He hrilhawm tak hi rim nei lo, hmelhmang engmah hmuh theih awm bawk si lo. Pianzia pawh hmuh tur awm bawk si lo. A reh vung vung a mahse a hna chu a na em em mai ni. Ralthuam nei ropui tak tak te vawinia hian a ram leh ram na tan pawha hmanraw tangkai leh ropui tak nei te pawh an ralthuam a mu thep thup a. An ram in thlamuanna ber chuan hlutna a va han nei lo em. An ram in thlamuanna ber chuan vawi hian engtihna mah a thlen lo tlat mai nih chu. Hmel mang pianzia rawn lang ni seng chuan leh a zia tak te pawh mang a, mahse chutiang ang chuan khawvel hi min run tlat si lo a nih hi. Chuvang chuan vawiin ni ah hian damdawi lam thiamna te pawh ni rawh se, tun hunah pawh hian indaih lo reng reng, in enkawlna indaih lo reng reng, chutiang ang chuan vawiin ni ah kan khawvel hi a rumin Tun hunah hian mang ang leh lungngai leh thlabarin thlamuantu ngai siin an awm a ni tih a chiang em em. Ram tam tak chuan an ramin chutiang ang chu nei mah sela an thlamuang zo lo a ni. An lungngaia an rum tak meuh a, chhungkaw mangna a thleng a, ramin mangna a thleng dawn a ni tih an hmuh avang hian Pathian hnenah sual thupha te chawiin Lalpa, he hrilh a awm tak rapthlak tak lakata hi min humhim ang che. Min chhan chhuak la min ti leh sak ang che tiin ram tam tak chuan lungngaiin ṭap chungin Lalpa an au a ni tih hi a chiang ngawih ngawih mai a ni. Chuvang chuan vawinia kan innghah ve na te hi khawvel ropuina leh khawvel sanna te hi a ni ang tih hi a van hlauhawm tak em. Sangazkua 12 April ni 11 ah Titanic lawnglian te kha ka ngaihtuah thin. UK in khawvel lawnglian a khatih hun lai lawnglian ropui rapthlak ber mai, chhawng riat lai mai, mi singhnih leh tih chuang a mi sanghnih leh tih chuang lai mai kha lawngah nuam tawlna lawng ah khan an an chuang a. Tuifinriat a kal dul dul a chhunga chuang te chuan he lawng tipil thei tur hian awm dawn em mi tih khawp a ni. Chu lawng chu an inthlamuanna a ni a. Chu lawngah chuan an chuan chuanin thei tur awm hian an inngai lo reng reng a ni. Mahse an beisei loh lam atangin chu lawng chu vurkhal lian tak suin pil thei lo tur awnga an tuifinriat lipui thuk tak chhungah chuan rapthlak takin a pil ta ruai ruai mai ni tih kan hmu a ni. Vawiin hian kan innghahna ber hi enge a ni tih kan hriat a van pawimawh em. Vawiin ah hian kan thlamuanna leh kan himna tura kan lo ngaih, thlamuang taka kan lo awmna hi enge a ni tih te pawh hi kan chian te pawh a pawimawh khawp in ka hria. Tunah hian ka unau duh tak, i taksa kha hrisel tak te pawn a la awm pawh a ni mai thei e. Vawiin ah hian dam lohna te pawh nei lovin i rilru engthawl tak te pawh kha a ni lo awm mai thei a ni mai thei. Chung te pawh chu i thlamuanna te pawh a ni mai thei. Kum upu lamin an vei te chung avang chuan chungte tan chuan i lo dah tha te pawh ni mai thei e. Mahse ngaihtuah teh u, khawvela kungfu thiam Lalpa an tih Bruce Lee te ngei pawh kha a taksa vawr tawp that lai tak leh a thiam vawr tawp lai tak khan kum 40 pawh la tling lovah khan valai tak ni chu na boral reng mai ka ti. Chuvan chuan vawiin nia kan taksa in te hi Kan lo innghahna leh kan hriselna te pawh hi eng a lo ni lo mai thei asin. Chutia ni avang chuan tun hunah hian kan inngaihtuah van pawimawh em? Kan hmuh theih zawng zawng a, kan thlamuan a nia kan lo inngaih thin te. Vawinia hian chutiang ang chuan thlir mah teh u, thlamuanna tluantling a tling zo angem? Thlamuanna dik a ni angem? Tih hi kan ngaihtuah a pawimawh khawp in ka hria. Chuvang chuan he hun tawn rapthlak tak kan neih laiah hian khawi hi nge ka tan thlamuanna dik ni a, he ka taksa lei in nih hi nakinah he hripui rapthlak tak te pawh kan ramah lo thlengin min rawn tuam ve vel mah silang chutah pawh chuan mihring kan ni a, dam reng thei kan ni lo. Engtikah maw chuan he hripui hian mi tam taka ei ral a, ei ral lo puiin dam khawchhuak pawh ni engtikah emaw chuan khawvel hi kan chhuahsan ni a la thleng dawn hrim hrim kum hlun tur tu mah pakhat mah kan awm lo. Chutia nia chuan vawiini ah hian khawiah chiah hian nge kan tan thlamuanna kim chu awm, khawiah chiah hian nge kan tan thlamuanna dik chu awm tih hi kan ngaihtuah a van pawimawh em. Vawiini ah hian thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuruk a nih ve theihna tur kawng hi kan ngaihtuah pawimawh a. He thihna engtikah maw chuan i la hmachhawn dawn. He hri avang kher lo pawh accident avang te, harsatna kawng hrang hrang avang tein he thihna hi i la tawn ni a la thleng ve mai dawn. Chutih hunah chuan a pawimawh zawka chu thlamuanna dik, thlamuanna tluantling chu pawh chu thihna hlim kawr ruam zawh mah la, hlau lova i tawn a, hlau lova ke i pen a, i kal zel theihna tur kawng thlamuanna dik leh thlamuanna tluantling zawka chu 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 tun hunah hian kan ngaihtuah pawimawh em em a ni. Tlang tina ka u leh nau duh tak te u, vawiin thlabar leh lungngaiin i awmna hmunah khan i awm a ni maithei. He hria vang hian lungngai leh mang angin inchhungkaw awm dan tur te, i awm dan tur te, thil tam tak ngaihtuah chungin khum lei zawla i muhil thei lo a ni maithei e. Engpawh ni se, vawiin hian he hria vang kher lo pawh hian Kan nun nei lak thin a awm a ni tih hre rengin vawiin kan thlamuanna dik tawk chawk tura chu Lalpa a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a ni. Chuvang chuan he thlamuanna dik tak nei tur hianin kan inbuatsaih hi a pawimawh zawk a ni tih te hi kan hriat a tha khawp mai. Chutih rual chuan zirtirna kawngah te kan fimkhur a van pawimawh em? Tun huna kan sawi tak angah khan khawvel lam thlamuanna kan sawi a, tun hunah hian a nih leh kan thlarau nun thlamuanna tur atan te pawh chuan enge pawimawh ta ang? Vawiin ni thlarau nun thlamuanna kim zawk, thlamuanna dik zawk ei thlamuan theihna tur atan zirtirna dik lo khawvelah hian a leng nasa em em a. Chung chuan vawinia hian tirhkohte zirtir nan ta tawh pawh hruai penin kan awm a, zirtirna dik lovin Vawinia hian Zoram khawvel a fan mek a nih hi. Chumi a nih avang chuan vawinia hian zirtirna dik lova kan awm chuan thlamuanna dik lovah kan awm thei dawn a ni tih te pawh kan hriat a tha in ka hria a. Timothea leh ka thawn pakhatna bungli chang sawmparukah chuan nangmah leh i zirtirna chuan fimkhur la chutiang tin awm reng rawh. Chutiang tin nangmah leh i thu ngaithlatute i chhandam dawn zuk nia a ti a nih chu. Zoramah hian Kohhran 77 vel Fireman Society registration nei hi kan awm ka ring a. Chuti ni lamah chuan tualṭo Kohhran kan tih ang chi ang hi in register lem lo te pawh hi engemaw za kan awm ang. Za pawh kan chuang tawh a ni mai thei e. Chungah chuan kan in nghahna, kan in zirtirna, vawinia hian Pathian thu kan ken dana te hi a him tawk em? Lalpa hnen thleng tur hian vawinia hian kan in zirtir dana te a him tawk em? Nangmah leh i zirtirna chuan fimkhur la a ti. Vawinia han zirtirtu evangelist te leh pastor rual te hi vawinia kan fimkhur a van pawimawh em? Chutia ni lo chuan kan zirtirna dik lo a nih chuan mitdelin mitdel a hruai chuan khuar khurumah an tla lovang em mi? Chu ram nuna chu vawinia hian kan chungah a lo thleng thei a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan ram thuhriltu zawng zawng te leh kohhran hruaitu rawngbawltu ten kan hriat tura chu i zirtirna kha vawinia hian chatuan ram a hawlh a ni em tih kha zirtirna dik lo hian mipuite kan lo kai huai reng a ni mai lo maw? Chuvang chuan kan zirtirna zirtirna dik kan zirtir hi a pawimawh a ni tih hi kan hriat reng a tha. Chutiang ni loh chuan kan kaihhruai tura te tan hian phurit kan siamin lungngaihna kan thlen dawn a, chu mai ni lovin a tawpah nakinah Lalpa hnen chhuahchhal ni a lo thlen hunah kan chung a rip lutuk palh ang e. Chuvang chuan vawinia hian he thlamuanna kan neihna tura khawvel lam thlamuanna lo, i thlarau nun thlamuanna tur atana rilru i lo inbuatsaih lai pawh khan i thlarau nun thlamuanna dik tak kha i nei thei ang em tih laia kha i lo inzawh a thain ka hria. Tita bung nih chang khatah chuan zirtirna dik tak nena inhmeh thu sawi thin rawh a ti a nih chu. Zirtirna dik tak a awm chuan a dik vak lo awm dawn tih hi a chiang a. Chuvang chuan chu zirtirna dik tak nena inhmeh thu sawi thin turin ti ta hi a ti a nih chu. Chuvang chuan zirtirna dik lo chutiang ang chu zirtirin an la awm ang a, chutiang ang mi chu an la awm dawn a ni tih hi Tirhkoh Paulan a lo hmuh lawk vek tawh avangin chu chu ti ta hnenah hian a hriattir zawk a ni. Zoner leh Kathawn pahnihna changkuah khan Krista zirtirna anga awm reng lova khum chuan Pathian a nei lo ve a ti a nih chu. Krista zirtirna anga awm reng lova khumin Pathian a nei lo a ti. Chuvang chuan vawiin hian i zirtirna kha Krista zirtirna pelin i lo inzirtir palh em? Krista zirtirna ang lo deuh zirtirna i lo nei em? I irawm thu chhuak, khawilai rorel number, resolution number chumi khami tihna avang te, chu Krista zirtirna ang ni lo deuh, pawm nuam zawk leh pawm hahdam zawk deuh khan i lo pawt fan em? Chutiang a nih chuan vawiini ah hian i zirtirna kha a dik fum fe dawn lo tih a chiang tlat. Thupuan bung 22 chang 18 thla te khan an tinge he hrilh lawngna thu hria piang ka hriat tir a chu. He lehkhabu ziak hi min a lak bo chuan nunna thing leh khaw thianghlima a chan Lalpan a bo veng a ti. He lehkha ziah he lehkhabu ziak hi min a belh chah chuan Lalpan hremna belh chah veng a ti tlat. Chuvang chuan kan belh thiang lova kan paih thiang lova Krista zirtirna anga thu ngat hian kan zirtir ang. Chu chu Lal Isua Krista hian aman khawvela awm laiin tirhkohte hnenah thu a chah vek a, vanah hruai chhawn a awm ta. Chuti a nih takah chuan a zirtirten an zirtir chhawn dana te kha eng ang nge ni? Zawlneite leh tirhkohte lungphum chunga sak in ni tia Efesian min kawm vang hian kan zirtirna leh tirhkohte zirtirna te hi a inmil. Chutianga a inmil loh chuan thlamuanna dik lovin i lo thlamuang ang a. He hrilh a awm takin i nunna a lo lak niin thlamuang taka i awm nia inhriat lai khan i thlamuang sual palh ang tih chu kei chu ka hlau ve khawp a nia. Galatia ziakah Bunglia changkua engtin nge tih? Pathian kan lo hriat hian a ti a, mahse chu tirhkoh pawl hian a duh mai lo tlat. Pathian hriat kha a tha lo vem ni? Tha tehlul e. Pathian kan hriat lo chuan kan be fuh thei nang. Pathian kan hriat lo chuan engtin nge amah kan biak fuh thei ang? A dik alawm. Mahse chu aia ropui leh tha zawk chu a awm a. Amah ngeiin Pathian kan hriat mai duh tawk lovin Pathian mi hriat kan lo nih hnu hian tih zawk tur a ni a ti ta nih chu. A va ropui em tiraw u. Chuvang chuan tun hunah hian Pathian kan hriat mai ni lovin ama mi hriat kan nih hi a van pawimawh em. Thuma lama ka sawi tawh ang khan thlamuanna pawh hi vawinia inti thlamuang ve viauin thih hreh viau lo mah la, i kalna tur chung lam Jerusalem thar neitu pa khian aw a lo chho ve dawn rauh sia aw. Mahse la in zirtirna zirtirna dik lovah rilru hahdam takin thlamuang takin a awm ve rauh sia. Tiin chung lam zawk kan kalna tur khaw ropui neitu Jerusalem thar neitu kan Pathiana khi a thla a lo muang lo ang tih hi kei chu ka hlau a ni. Chuvang chuan thlamuanna a nih rual hian keimahni thlamuanna mai ni lovin Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh chu zawk thlamuanna chu chang turin kan inbuatsaih hi a pawimawh em em a ni tih hi vawiinah kan hriat tha in ka hria. Chuvang chuan i awmna i dinhmun kha uluk deuhin ngaihtuah rawh. Krista zirtirna ang lo deuh zirtirna awm em? Pathian thu lo deuh te hian in kalpui em? Pathian thu lo deuh te hian vawiina kan lo inzirtir palh em? Kan lo inzirtir palh a nih chuan lo chhuak a hrangin awm rawh u. Thil bawlhhlawh leh thiang lo chu khawih chu Lalpan a ti. Chuvang chuan chu inzirtirna him lo inzirtirna a nih dawn chuan vawiina kan tlan chhuah ran te pawh hi kan himna tur zawk a ni tih te pawh kan ngaihtuah a tha in ka hria. Tin Matthai zia bung 15 chang ruk chang sarih Isaian zirtirna dik lo thlamuanna hlauhawm zia a sawi tawh a. Chu chu Matthai ziakah hian 15 chang ruk atangin in thuro chhiatna avangin Pathian thuin bawh bo ta nih hi. Isaian in chungchang thu hril dik zet mai. He mi tun an kai min chawi mawiin thinlung erawh chuan mi hlat sia. Eng pawh ni sela mi zirtirna thupek an zirtir avangin an mi biak thin hi thlawn mai ni ti tawp mai ni. Mihring thuro chhia Pathian thuro chhia a awm a, mihring thuro chhia a awm bawk a. A awmzia chu Pathian thuro chhia tih chu Hebrai ziak bungkua chang 16 ah thuro chhia tu thihna piangah thuro chhia in thu reng a nei si thin. A dam chhungin thu reng a nei ngai lo a ti. Chuvah chuan Pathian thuro chhia a awm a, chu chu kan rokhawmna tur atana Lalpa min pek a ni. Mahse chu Pathian thuro chhia chu ti a ti boral ti danglam maw a ni lo zawng deuha kuai peng an awm dawn. Chu chu mihring thuro chhia ti awmzia chuan mihring ngaihdan, mihring duh dan anga lo ti danglam sawina a ni ta a ni. Chuvang chuan Pathian thuro chhia mihring thuro chhia in ti danglam ta nih hi a ti ta a ni. He mi tur an kai min min chawi mawi an thinlung erawh chuan mi hlat si ti daih. Vawiin han ka chawi mawi mai thinlung erawh chu Krista tan a pe tak tak lo. A thu tak zawmna tur atan leh chu thu tak ropui kan tana kan thlamuanna kan chhandamna tura chu chumi chang tura zu pen duh chuang si lo. Chutiang ang chi chu kan lo awm palh thei a ni. Chuvang chuan chung mite chuan thlamuanna kawng an hre lo a ti mai a ni. Isaia bung 59 chang riat hi kan chhiar teh ang. Thlamuanna kawng an hre lo va chu thlamuanna hian kawng a nei nih chu. Thlamuanna kawng an hre lo va an kalna ah te chuan dikna reng reng a awm ngai lo. Chu an kalna ah chuan dikna reng reng a awm ngai lo. An tan kawng kawi te an siam a, chuta kal apiang chuan thlamuanna an hre ngai lo a ti. Chuvang chuan vawiini ah hian kan kalna kawng hi thlamuanna ze dik, thlamuanna tluantling, thlamuanna dik kawng kan kal hi Zoram mipuite hian kan inchhut a van pawimawh em. A phaw ka vawiin Pathian hriat ringawt hi a tawk lo. I rinna leh vawiin i innghahna lungphum kha innghahna lungpui dik a ni em? Tiau duh pawh in sa mai a ni ang em? Heng tu hria a zawmtute chu mi tu ang eng nge an ni tih ka hriattir a che u, Luka ziak bungrukin a lo sawi kha. Chuvang chuan lungpui chunga in sa a ti. Chu lungpui chunga in sa chu tu lungpui maw? Isaiah ziak bung 44 chang riatah Jehova'n kei lo chu lungpui dang reng an awm lo, pakhat mah an awm lo a ti. Chu lungpui chu tu nge? Korin lehkha tawn pakhatna bung sawm chang liah chu lungpui chu Isua Krista a ni. Chumi chu Mathai ziak bung 16 chang 18 ah he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang kha. Isua Krista rem chhoh kohhran Pentecost nia simna thu leh sual ngaihdamna thu avanga rem chhoh chu zirtirna ang zirtirna lo chu kung zawng zawng ka pa vana mi phun loh pawh chhuah chu tho chu ni. Chuvang chuan chu thlamuanna kawng zawka chu Kan ngaihtuah a kan zawh a pawimawh em em a ni tih hi kan hriat a tha. Mahse kan Zoram hian lan mawina te, ropui nih te kan duh a, sanna te kan duh a, mi ngaihah te pawh miin mi vantlang chung lam min hmu ang tih duhna avang te hian heng hi kan ti fo thin. Petera te kha mi mawl an ni an ti. Mahse vawiini ah hian an thla phang lo reng reng, an thlamuang tlat mai ni. Thlamuanna dik a thlamuang Petera tirhkoh ten martar fai vek Hebrai bung sawm pakhat ah kan hmu. Duh selang chuan an chhuahna chu lungkham selang kir lehna hun an nei asin. Mahse ram tha leh zual chak te an nih avangin chung chu an duh lo. Engvang nge? Thlamuanna dik an thlamuan avang zawkin Chu chu an himna a ni. Chuvang chuan thlamuanna kawng an hre lo. An kalna te chuan dikna reng reng a awm ngai lo. An tan kawng kawi te an siam. Chu ta kala piang chuan thlamuanna an hre lo a ti. Chuvang chuan vawinia zirtirna dik lovah te kan lo thlamuang palh ang a. He hrilh a awm takin khawvel min run mek lai karah hian i lo thi palh a nih pawhin thlamuanna dik zirtirna dikah i kal a pawimawhin ka hria. Chutiang a ni lo ni ah hianin kan tum ram hi kan thelh palh ang tih hi a van hlauhawm em. Tun hunah pawh hian eng enge kan la tawh dawn kan hriat loh avangin khawvelin a pek Pathian tel lo hring lam inthlamuanna Bible a awm lo thlamuanna inzirtirna te hi Chu chuan tawp chin a ni ni tih kan hriat vek tawh kha. Chuvang chuan vawiini ah hian he hun rapthlak kan tawh mek laiah pawh hian kan thlarau nun tana vawiini ah hian thlamuanna dik kan chhar chhuah theihna tur atan thlamuanna dik lo zirtirna awm thei a ni. Chu chu miten an lo kalpui tawh thin a ni. Chu chu tirhkoh pawl an hlauhthawn em em avangin vawiini ah hianin thlamuanna dik kan zawn hi a pawimawh khawp mai. Thlamuan ni mak ve ang reng khawp asin. Lehlamah chuanin khawvel lam thila han thlamuan te pawh hi kan thlamuanna awma kan va hmuh lai ropui taka kan va hmuh lai kha chuanin kan thlamuang ve ru riau hian a lang a. Tum khat chu a kan sawi mai mai ange. Sangka ka 78 kum bawr khanin Singa vengah kan awm a. Tah chuanin kan la naupang khawp mai a. AR ah sawnin interval hi kan chang thin a. Interval kan chang a, interval a lo nih ve leh hian mi rawn chhuah rual hian sipai ho gate veng ho hmuh lo hian kan tlan ru thla zak zel a. Cinema kha interval hnu lamah hian kan va en thin a. Chutih lai chuanin Khang naupang te te rual ho kha kan aia u zawk kan thlamuanna deuh intibuai pawha mi laka min chhan thei tur awmah hian mi pakhat hian min ho thin a. Chu chu sawlai AR bawr vela tleirawl rual ho te sawn min ngam lo a, kan hotupa kha kan thlamuanna ania. A kawng hrenah hianin cycle chain hi tah hian a hreng thin a, min tibuai tun awm deuh hlek a, vuak fawk nan khan hreng ran chung te chu kan thlamuang em em mai a. Tah chuan sawlai bawr vel tleirawl rual te khan min ngam lo va, huai hi kan entir kan hotupa kha kan thlamuanna ber avang khan kan hotupa avang khan kan thawveng khawp mai. Tum khat chu leh khalai bawr ami ho te khan an u te rual u zawk an lo pun a leh Bungkawn khawlaiah tak mai sawnin kan cinema en hawng interval kan chang hawng kan phei kha min lo hual ta lawm le. Min an hual kha leh kan hotupa kan thlamuanna ber kha hawi vul vual a, a kawnga chain kha phawrh na chang pawh hre ta lo a hlau lutuk khan tlan ru le an ti leh kan an tlan chu am veng thla bung bangla a bung kawn atanga am veng panna lampang bazar pui panna saron vengah khan kan an tlan thlan a hniak pher vuin kan tlan a ka silipar lehlam ka bo va vawiin ni thleng hian ka la hmu ta lo va. A kan an hlau mai mai khawp a. Ka ngaihtuah thin a khalai kan awm lai kan thlamuanna pa kha chu keini zawng zawng ai lian a ni a, tlangval ni ve tawh a ni a. Mahse kan thlamuanna bera kha thlamuanna a hun tak a ai ropui zawk leh engemaw zawk a lo thlen kha chuan kan thlamuanpui zo lo a nih chu mawle. A lo mak ve khawp mai. Khatiang ang te pawh kha thil awm thei a ni. Ramah kan kal a, rama han kal chuanin pilril deuh deuhah han kal ila, pakhat mai ai chuan naupang te han hruai te, ui han hruai te pawh hianin kan thla hi an buang ve viau a. Marawh chu ui te kan han hruai a, ui na ngam loh savawm te kan han hmuh thut chuan kan ui thlamuanna ber pawh kha engtihna mah hi a lo ni lo. Chu chuvah chuan chutiang ang thlamuanna ang lek thlamuanna khawvel hian a nei a ni tih hi kan hriat reng a pawimawhin ka hria. Chuvah chuan tun hunah hian i thlamuanna kha eng thlamuanna nge ni? Thlamuanna dikin tun hun kan hun tawn mekah hian thlamuanna dik kan thlamuan hi A va pawimawh tehlul em? Khawvel ropuina leh sanna, vawiina sum leh pai leh hausakna, neih ropuina leh vawiina sanna te hian kan thlarau nun tan hlutna a nei tam lo khawp mai. Chungah chuan vawiina innghat lovin mihring rinchhana mihring chakna ringa Lalpa hawisana thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se le. Thlalera hnimbuk ṭo ri reh ang a ning. Thil ṭha chhuak tur pakhat mah a hmu lovang. Thlarei ram lo chi leilung tu mah lo luah lo na cheng dawn a ni ti. Mahse Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chu a eng a thawl, lui kama thingphun tui kama zung ṭah kai. Khawlum lo thleng pawh hlau lo, a na te hring reng si, rah chhuah thulh chuang siang lo ang hi a ni. Chu chu thlamuantu te thlamuanna dik a awm dan chu a lo nih avangin Chu mi thlamuanna inpui chu vawiinah kan nghah ngai ni tih kan hriat a pawimawh. Chuti a nih takah chuan engtinge thlamuanna dik chu kan hmuh ang a, chu thlamuanna dik chu engtinge kan chan ang? Lal Isua'n thlamuanna ka hnutchhiah a che u a tih hi boruak mai a ni lo. Boruak ka zam vela tham ral mai tur a ni lo a, a tak ngei hmuh leh chan Hmuh leh chan theih niin chu thlamuanna chu thihna hlim kawr ruam kan zawh lai pawha hlau lo leh zam hauh lova kan hmachhawn theihna tur thlamuanna tluantling leh dik chu a ni zawk a ni. Chu thlamuanna chu Lal Isua Kristan thlamuanna chu ka hnutchhiah a che u a ti tlat. Chu thlamuanna chu khawvelin a pek angin min pe lova. Chu thlamuanna chu khawvelin a min pek min pe lo. Khawvelin a pek chu khawvel atanga chhuak thlamuanna tawk a ni. Mahse chu ang chu ni lovin Lalpan min pek thlamuanna sawk erawh chu khawvel ina a thar chhuah ve ni lo. Lalpa hnen ata hlu tak a nih avangin chu thlamuanna chu vawiinah eng nge ni ta ang? Hmangaihna avangin chu kan Pathiana chuan Inngaitlawm a tlawm taka tuarin nang leh kei thlamuana kan awm theihna tur leh thlamuan kan nih theihna turin Kalvaria kan tan nun a rawn hlan ta a ni. Kan Pathiana chuan nang leh kei thlamuanna dik kan thlamuan theih nan phumin a awm a, tukthum tukah Thihna chelhlen rual lovin a rawn tho leh ta a. Chumi hnuah chuan ni 40 lai zirtirte hnenah nung nungin a inlan a nih kha. He thlamuanna ropui tak hi zirtirte hnenah nunga lara vanah hruai chhuah awm dawn a, Olive tlangah khan chu thlamuanna chu zirtirte hnenah a lo hnuchhiah ta a ni. Helai tak kan sawi pawimawh duh chu. Johanan chu thlamuanna chu ka hnutchhiah a che u a tih lai tak hi hnutchhiah tih lai hian a ril hle in ka hria. A chhan chu entir nan ti an han ti ta ilang. Khawiah maw kan kal dawn a, hun rei tak cham tur kan nih avangin kan fate lo mang ang palang tih hlauvin inah chuan sum leh pai te emaw buhfai eng emaw te kan han hnuchhiah ta a, an thlamuana kan cham chhung zawnga ei leh bara an lo thlamuan theihna tur atan hnuchhiah kan nei ta a ni. Chu hnutchhiah thlamuanna chu ka hnutchhiah a che u a tih tlat avang hian Lalpa hian khawvel a chhuahsan dawnah khan hnutchhiah thlamuanna kan chan kan dawn tura chu min lo hnutchhiah a lo ni reng mai a. Chu thlamuanna min hnutchhiah chu eng nge ni ta ang? Chu tak chu thlamuanna dik vawinia kan hun tawn mekah pawh thlamuanna tluantling He thihna hlim kawr ruam kan zawh lai ni ah pawh a hlau lo leh khur lo va, a tal tum leh tiangin min thlamuan a tih anga thlamuang taka vawi leh kan hmachhawn theihna tur thlamuanna dik zawk a chu. Chu chu Olive tlangah Lal Isua Krista khan min lo hnutchhiah reng a lo ni. Chuvang chuan chu thlamuanna chu i nei a, i kawl a, i vawn a, i chan tlat chuan vawiini kan hun tawnah pawh hian ni se thlamuang takin i lo hmachhawn thei dawn a ni. Chu chu enge ni ta ang? Chu thlamuanna chu Lal Isuan a hnutchhiah chu thil dang a ni lo ve. Matthai ziahbung 28 chang 18 chang 20 ah lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chuni chuan kal ula hnam tin mite zirtirah siam la Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptist la thu ka pek apiang cheu pawm turin zirtir ro kei khawvel tawp thlengpui in hnenah ka awm zel dawn si a ti a nih chu. Chuvang chuan vawinia hian nang leh kei kan thlamuanna tur atan Lal Isuan a hnuchhiah zawk a chu Matthai ziah bung 28 chang 18 ami hi min hnuchhiah a lo ni ta a lo nih chu. Chu mai chu ni lo Marka ziah bung 16 chang 15 Parukah khawvel zawng zawng la thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u. A ring a baptisma chang chhan damin an awm ang a, ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang a tih phah ta ni. Chuvang chuan vawinia thiam kan channa, vawinia nen kan chawlh theihna, chumia kan awmna tur atan chuan Lal Isua Krista in a tir ko a zirtir te hnenah Olive tlangah khan thlamuanna ka hnutchhiah a che u a tih chu ni ta. Nutchhiah chu vawinia hian kan chan tur, Lal Isuan min kalsan, nang leh kein ro kan khawmna tur a lo ni dawn a ni. Luka ziak bung 24 chang 44 li sarihah chuan, Hei ka thu kha ni, Mosia dana te zawnei lehkhabu ah te, fakna lebu ah te ka chanchin an ziak apiang a lo thlen tur zia in hnena kawm lai ka hrilh thin zia cheu kha. Chutah chuan Pathian tur khian an thinlung a lo tifing ta a, Krista chuan hriawm a tuar ang a, ni thum nin mitthi zing ata thawng leh ang. Ama mingin simna thu leh sual ngaihdamna thu, sual thiamna thu Jerusalem atanga tanin hnam tin hnen an hril ang a ti. Chu chu khawvel mi zawng zawng ten eng hnam mai pawh hian kan thlamuanna tur atana la li Kristan min lo dah, min lo hnutchhiah chu a lo ni reng mai. He kan thlamuanna hi Krista nena kan rokhawmna leh kan channa a ni tih hi Hebrai ziakin chiang takin min kawhhmuh. Hebrai bungkua chang 16 ah nichin ah ka rawn tarlan tawh kha. Thurochhiahtu Chhiatna piangah thurochhian thu a nei si thin. A dam lainin thu reng a nei ngai lo. Helaia thurochhiahtu thihna piangah thurochhian thu a nei a tih, thurochhiah a tih lai tak hi tawngbul lovah chuan thuthlung tiin a rawn dah tlat mai. Chuvang chuan he thuthlung thurochhiah nang leh keiin kan nei a kan zawm a, vawinia hian kan nih chilhna ram atang hian Pathian rokhawmtu Pathian fa nihna chanvo kan chang dawn a ni. Chuvang chuan chu rokhawmna Pathian nena chanvo kan channa chu a lo ni dawn. Galatia zia bung thum chang 24 chuan Abrahama thla thutiam anga roluahtu turte a ti a ni. Chuvang chuan Abrahama thla Isaka Thutiam avanga piang chu ina ro Abrahama ro a khawm ang khan vawinia hian Lal Isua ta fa nihna chanvo chang nang leh kei hian thlamuanna ropui kan chan a, a fa nihna chhandamna kan channa tur atan chu thuro chiah chu Lalpan kan tan min tiam sak a ni reng mai. Hebrai ziak bung nih chang khat bung nih chang khatah chuvangin benga kan hriat te kha thahnem ngai takin kan. zual tur a ni. Chu mei lumna hnuaiah khan engtinge tih kha chu chhandamna chanchin tha chu a tirah Lalpa hmang a sawi a ni tawh a, a hretute chuan min tih ngheh sak a tiin kan hmu. A tirah Lalpa hmang a sawi chu kan thlamuanna ropui tak ni tura chu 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 a tirah Lalpa hmang a sawi a tih chu Olive tlang Thlamuanna thuchah a tirhkohte nena a pek ang ngei a kha, chu chu Lalpa hmanga sawi a lo ni tawh a, a hretute chuan min tih ngheh sak a, chu a hretu tirhkohten min tih ngheh sak a, chutah chuan chhinchhiahna leh thil mak te leh thil tih teihna tinreng te nen anni chu a hriatpui a, a ti leh ta nih kha. Chuvang chuan vawinia hian chu kan thlamuanna, vawinia hian hahdam taka he kan khawvel hun tawn pawh kan lo hmachhawn theihna tur atan chu thlamuanna dik, thlamuanna tluantling chu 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 kan neihna turin Lalpan min pek a ni. Lei leh vana thuneihna neitu, lei leh van thuneitu lal berin chhandam in ni ang a tih tluka thlamuanna dik leh ropui hi kei chu ka la hmu lo reng reng. Ka sawi tak zawng zawng khawvel thlamuanna te, ropuina leh sanna te, neihna te, concrete building leh vawiin sum leh pai hausakna, ram ropui tak tak ten inchhuah phahna atana hausakna tawn tawh an neih te khu Khung khuan chatuan min daih dawn lo reng reng, a ral leh dawn, a ral leh dawn. Mahse, kei chuan ka tana ka thlamuanna hlu ber mai, thlamuanna tawpin tai nei lo, chu thlamuanna ropui tak mai chu lei leh van siamtu, lei leh van lal ber chhandamtu Lal Isua Kristan min pek, chu chhandamna thlung ropui min pek a chu. Chu ngei chu vawiin hian kan tan thlamuanna tluantling chu a ni. Chhandam in ni ang min tluk a, vawiin hian thlamuanna hlu hi awmin ka hre lo va, thlamuanna dik awmin ka hre lo. Vawiin hian tute mai pawh hi kan la boral dawn, famkhua kan la lawi vek dawn. Vawiin ah hianin he hripuia te pawh hianin Kal chhuakin awm mai leng tikah maw chuanin kan la kal dawn. Mahse chung zawng zawng kan chungah thihna kut vawtin min nan a. Vaini ah hian thin rapthlak kan chungah leilen mah selang. Chu mi karah pawh chuan ni se thihna hlau tawp lo tura kan nun thu nihna zawk tur chu Lal Isua'n chhandamin in awm ang a tihna hi He chhandama kan awmna tur hi vawiin min pek ang ngei hi kan tan thlamuanna ropui, thlamuanna dik chu a ni tih hi kan hriat a van pawimawh tehlul em. He thlamuanna min hnutchhiah hi Paula chuan ti hian an sawi nih chu a mawi ka ti khawp mai. Lehkha thawn pahnihin a bung khan a chang ruk a, nangmahni Thlamuanna tur leh chhandamna tur a ni, a ti. He thlamuanna hi thlamuanna satliah a ni lo a, kan chhandamna tur a ni, tiin Tirhkoh Paula'n Korinth ziakah a lo sawi nih chu. A van ropui em, ti rawh u. Nangmahni thlamuanna tur leh chhandamna tur a ni, a ti a nih chu. Vawiin kan thlamuanga chhandamin kan awm dawn a ni. Chu chu Tirhkoh Paula'n min kawhhmuh. Lei leh van siamtu kan Pathianin Chumi ngei chu vawiin kan chhandamna tur, kan thlamuanna tur atana thlamuanna dik min pek chu lo ni ta. Chu mai chu ni lo, Korin lehkha tawn pahnihna bung khamna chang liah tiang hian a lo sawi leh a, Pathianin keimahni min thlamuanna, min thlamuanna ngeiin hrehawm eng anga awm te pawh a thlamuan ve theihna tur a ni bawk a ti a ni. E, kan tunlai boruak nen hian a va in hmeh ve tirh u. Pathianin keimahni min thlamuanna ngeiin a ti. Min thlamuanna ngei chu vawinia hian he simna thu leh sual ngaihdamna kan Pathian thuthlung ropui tak ro kan khawmna tur atana Lalpan min pek Olive tlanga thlamuanna ka hnutchhiah a cheu a tih ngei mai hi nang leh keiin kan thlamuanna a ni a. Chu ngei maia chu hrehawm eng anga awm te pawh a thlamuan ve theihna tur a ti. Aw, vawiinah Zoram mai a ni lo ve tiraw u. Italy ramah te, China ramah te, Spain ramah te, USA ah te, tunah he hripui avanga lungngai mang ang vawiin inkaikuna tap ngawih ngawih an va tam em. Chutiang anga hrehawm leh lungngai mang ang thlamuantu ngai leh thlamuantu bel tum, thlamuantu Chumi kan thlamuanna ropui ber zawka chu enge kan tih chuan vawinia. Paula te zawh tirhkoh Paula te vawiina tirhkoh ten an lo nei vawiina nang leh keina kan lo nei ve chu thlamuan tak mai chhandamna thuthlung ropui tak mai chu chu ngei chu thlamuanna ngeiin hrehawm eng a awm te pawh a thlamuan ve theihna tur a ti a nih chu. Chuvang chuan chung chuan thlamuan ve mawlh se tih hi kei chu ka tawngtai na a ni fo mai. He biakinn ah ngei pawh hian Zing tawngtai an ti kan kal a vawi tam tak khawvel tun khileng mekin a tih buai lungai lu sun fa te tap vawng vawng te mang ang au rawl kan hriat te chung zawng zawng ten thlamuan na lo chan ve theihna tur atan tiin kan tawngtai thin chumi kan tawngtai na ber chu thlamuan na dik thlamuan an nih ve theih nan kan ti a nih chu Zanizia mu 16 chang 33 ah Lal Isuan heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi keimah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin a lo ti. Chuvang chuan vawiini ah hian Lal Isuan a lo sawi tawh min lo hnuchhiah tawh Lal Isua Krista kan thlamuan theihna tur atan amah hring a hranin khawvelah awm tawh lo. Mahse vawinia kan thlamuanna tur atan chuan kan chungah kan tur atan Lalpan min pe. Chu thlamuanna chu enge? Zanizia bungruk chang 63 ah ka thu hi thlarau a nia nunna pawh a ni a ti. Chuvang chuan vawinia hian Lal Isua Krista thu hian engkim a ti thei. Khan dei hriam tuning ai por hriam zawk thlarau ro chuk tuah thling phel hrang khawp ya la chhun tlang thei. Mihring rilru leh ngaihtuahna zawng zawng pawh hre fai vek a ni. Chuvang chuan chu Pathian chu a thu a awm a. Chu Pathian chu a thu a awm avangin chu a thu chuan nang leh kei hi min thlamuan thin. A talh tum leh tiangin min thlamuan thin a tih hi thil dang a ni lo ve. Vawiin Isua a thu a awm avangin chumi thu ang taka min pek tawh a sawi tawh ngei a chu. Chumi chu kan zawm a, chumi ah chuan kan luhchilh chuan thlamuanna ropui tak, thlamuanna dik, thlamuanna tluantling kan chang dawn a ni tih kan hriat a pawimawh. Tunah he hril a awm tak leh ṭihbai awm tak maiin min tihbuai mek laiah hian Lalpa Kohhran hote, vawiina Lalpa Kohhran hote u, heng kan thlamuanna thuthlung ropui tak mai hian a hnen min hruai thleng dawn a ni tih kan hriat a pawimawh. Thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuh rukin a awm a, ama lan hun apiangah ropuiin kan lang ve dawn a ni tih hriain thlamuang takin awm ang u. He kan thuthlung hi thlamuan pui tlak a ni a, he kan thuthlung hi thi chilh ngam tlak a ni a. Vawiin ah hian he kan thuthlung hi thlamuanna dik, thlamuanna tluantling a ni tih hi theihnghilh lovin vawinia nang leh kei hi thlabar a lungngai tur kan ni lo ve. He hun ramthlak tak pawh i lo thleng mah sela Lalpan thlamuanna min hnuchhiah tawh neitu leh vawinia kawltu kan ni tih hre reng in chumi chu kan thinlungah hian vawinia i vawng nung reng teh ang u khai. Chuvang chuan vawinia hian tlang tina u leh nau duh tak te u He kan hun tawn rapthlak tak hian mang ang takin i chhungkua i nun a lo khawih em? Chungte chu lo khawih mah silang vawiini ah hian he kan hun hi a la ral ve ang. Amaherawh chu engtika maw chuan khawvel hi kan la chhuahsan dawn a ni. Chuvang chuan chumi hunah pawh ni se thlamuanna dik tak kan thlamuanna tur chu Lalpan thlamuanna ka hnutchhiah cheu tih hi chu chu vawiin a neitu kan ni a nih avang hian tlang tin a u leh nau duh tak te u lungngai lovin thlaphang lovin vawiin han mang ang lovin awm rawh u Lalpan thlamuanna min pek tawh hi khilam kan chawlna tur atan a ni zawk he kan boruak hi Krista lo lan ti hnaitu a nih avangin vawiin a rilru ti Vawiin ah rilru ti mang ang lo ila, Lalpa nih kan chawl hnai tawh a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a ni. Le tawp ber atan chuan kan sawi duh chu hei keini thlamuang hle mah ila, kan velah thlamuanna dik a thlamuang ve lo tam tak an awm a ni tih hi Pathian Kohhran hoten kan hriat a van pawimawh tehlul em. Sang tam tak kan velah hian an awm a ni. Kan nunna hlu tak erawh hi chu Krista tana hlan chung zelin mite tana malsawmna thlen thei turin inbuatsaih ila. Zoram khawvelin hun a tawn rapthlak tak kan tawn mekah hian thuawi takin sorkar leh khawtlang roreltute tawiawmin vawinia hian nunna hlu tak chhanchhuak turin Lalpan i kutah a dah ve a ni tih hi erawh chu kan hriat a pawimawh. Vawinia hian thlamuanna nei tawh tuten keimahni thlamuanna duh tawk lovin kan chheh velah. He thlamuanna ang thlamuanna le nei ve lo an awm a ni tih hre reng in vawiina sorkar leh khawtlang ten ruahmanna an lo neih tawh thu awihna bawi a lutin vawiini han kan chheh vel a mi ten he thlamuanna dik zawka thlamuanna tluantlinga an thlamuan ve theihna tur atan tun hunah hian mite nun chhanhimna tur atan kan nung tawh zawk tur a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan tun hunah hian Kohhran leh Zoram mipuite he thlamuanna dika thlamuang ve thei turin kan thinlung leh kan ngaihtuahna te Lalpan min neih sak se tih hi kan tawngtaina ni rawh se. Le Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen.